degree này hi pawimawh ti degree ai mai chon skill thiamna hi pawimawh ni chu hey sianga lar deuh hi sam kat thin kha empty cuts or lar lu tuk empty cut nei tu pa kha kan ti nge degree nge nei siam shime ala kan shelo shim ani ma se a skill kan share tro a thiam chu wan chuanin empty cuts kan ti chuan mi zo chong kan share vek to zo kan ni chu a skill kha pawimawh lu tuk entenan thiamna mystery te pon yang mo khatiang kha an degree kan shevak lo ma se thiam tak an an thiam na khanin e son na na tho tur te le an man hi lak lu tur le in tawh na kha pe em ta ni chumo chu wan chong ke chu in tawh na shim kan han soi hi chuan degree kai chong khangai pawimawh lo khop me mo chu tiang chong kan soi le na ni chuan ingai pawimawh lo boxa in degree ngai nei le